Kum 44 a upa a hming Andrew Carlsson a inti chu kum 2003 vau thla khan FBI te chuanin an man a. An mi hman hian chanchinbu phek hmasa ber aw nghal thuaiin mi vannei chungchang tak a nih thu an ziak kur ngei nguai mai a. Stock market history ah amah ang em em a sum hmu chhuak hnem hi an la awm ngai lo a ni. Dollar zariat a invest chu kar hnih chhung lakin million 350 ah a pung dawr mai a. Hun tlemte chhung leka hetiang zat lawih sum a hmuh chhuah avanga mi vannei tih hming an phuahsak chhan pawh a ni a. Amaherawh chu a vanneihna hi FBI lam chuanin thil thleng fuh palh ni lovin a phenah hian inbumna a awm ngei an ring ta tlat mai si ni. Tichuan rinhlelh thila an mi hman chu thu an han zawt fiah ta le. An rin lo leh an suang tuah phak hauh lo thu an hre ta tlat mai. Andrew hian a sawi danah chuan kum 250 hma lam kum 2256 a mi niin a insawi a. Stock market-a a pawisa thapna tur pawh a hriat lawk vek avangin hlawkna a hmuh ngei theihna tur pawisa a invest a nih thu te, mi vannei satliah ni lovin hun lo la awm tur atanga a rawn let hma khan kum 2003 a stock market chungchang a chhui chian vek tawh hnua sum tipung ta a nih thu te a sawi a ni. A thil sawi zet chuan FBI te ngei pawh chu a men bial tir kawk kawk mai a, mahse an meng bial rei vak chuang lo. A thil sawi te chu sawi awiawm thiam viau mah se, engti kawng zawng pawh a chhut a, thu dik ni thei hlawl lo a nih miau vangin a tal chhuah theihna atan dawt phuah chawpah an ngaihsak ta a. A thil sawi zawng zawng te chu dawt a ni ngei tih finfiah pawh an tum ruh hle a ni. Andrew chanchin chu chiang leh zuala chhui hna an han thawh chuan December kum 2002 hma lam khan a chanchin emaw, A chungchang record pakhat mah an hmu ta tlat lo mai a, chu mai pawh chu la ni lo. 2002 hma lam zawngah amah hmelhriattu tak ngial pawh hmu lo ni. Hai aia mak leh zual chu April ni thum 2003 a court in bail a chhuah lei lawk a nih theih dan tur an rel ni chuan an ru hi a rawn inlan ta hauh lo mai a. He mini atanga tun thleng hian Andrew Carlsson-a hi a bo ta daih mai a. Boruak a tham ral ta ang mai a ni. A insawi ang hian he mi vane hi hun a zin thin, time traveller, a lo ni reng em ni le? Film velah hi chuan time traveller chungchang hi en tur a tam khawp mai a. Suangtuna ram atanga phuah chhuah, lemchang thiam tak tak ten a tak ang thei ber tur anga an chhawp hi a taka thil thleng thei a ni reng em? Tun tum kan video hi chuan science lam thiamna nena tang kawp chungin hunah hian a zin thei reng em tih kan sawi dawn a ni. Kum 1995 khan lehkhabu ziak thin HG Wells chuan khawvel awm chhunga a hming dai tawh ngai lohna tur dinhmunah hlangkaitu novel pakhat The Time Machine a ti chhuak a. Hemi hnu hian Time Machine tih tawngkam hi a lar chho tan a. Hun liam tawh leh hun lo la awm tura zin vei vah theihna khawl nia sawi thin a ni a. He novel hi phuah chawp liau liau a nina chungin philosopher leh physicist tam takin he khawl chungchang hi an ngaihven tan nghal em em a. Mithiam tam takin time machine leh time travel chungchang research paper khunkhan tak tak an ziah hi a thahnem hle a. Chutih rual chuan movie director te pawhin hetiang lam kaihhnawih movie hi an siam nual bawk a ni. Hun a zin theih dan hi chi hrang hrang a thliar hran thei nia. Chung thil sawi fiah nan chuan sci-fi movie te hi entirna atan hmang dawn teh ang aw. A hmasa ber atan One Way Travel to the Future hi sawi hmasa ila. A awmzia chu hun lo la awm tur future ah i zin anga mahse i let thei tawh lo thung ang. Entirna atan kum 2014 tih chhuah Matthew McConaughey a channa Interstellar movie hi a ni a. He film ah hian a changtupa ber chu hunah zinin chu hunah chuan a tang a. Lak chhuah a nih hnu chuan a kalsan laia a fanu hmeichhe naupang mai chauh la ni kha Peter a lo ni daih tawh a. A dawtah instantaneous time jumping a awm leh a. Mi tu emaw chu time machine hmangin hun liam tawh leh hun lo la awm turah a zin kual ve thei a. Back to the Future movie kha a sawifiahna tha tak a ni awm e. A dang leh chu hun a zin theitu khan awm hmun sawn lovin a bul vel hun chu a ti kal chak a. Harry Potter Prisoner of Azkaban en tawh te chuan Hermione in a sana hmanga hun a her kual lai vel scene kha kan hmuh chuan kan hrethiam mai awm e. A palina hi slow time travel a ni a. Kum 2004 a Prime movie ah khan he thil hi tih lan a ni a. Time traveler chu box chhungah lutin a awm rei zawng ang zelin hun a inher let a. Nikhat hma lamah khan a let leh duh nih chuan box chhungah nikhat zel a awm a ngai thin a ni. Speed of light hmanga hun a zin kual theih dan a awm leh a. Superman movie, kum 1974 tih chhuah khan, Superman-a khan khawvel siam that leh a tum khan, eng aia chakin khawvel a hel kual hnuah hun kha a inher let leh ta a ni. Hun a zin theih dan kan sawi ta nual a, mahse zawn a awm ta chu a kalhmang kan sawi tak zawng zawng te zingah khan eng ber kha nge kan tun hun hman mekah hian hman tlak ang? Hun lo la awm turah hian time machine hi siam chu a ni ngem? Movie chi hrang hrang hun a zin kual theih dan an tih lan te zingah hian science thiamna hmanga chhut pawhin eng ber hi nge hman tlak loh ni ta ang? Ngaithla mektute zingah hian hun a zin kual theih dan kawng nia mi thiamten an sawi hi thil ho lam leh awihawm lo lutuk anga ngai te pawh in awm mai thei e. Mahse la maw? Mak deuh mai chu. Heng an thil sawi thenkhat te hi thudik leh thil ni thei tam tak a awm ve tlat a ni. Hun lo la awm tur zin leh hun liam tawh a zin theihna tiin time travel hi khaikhawm ta ila. Mihring te hi future ah kan zin thei nia rinna hi scientist ropui Albert Einstein-a theory pakhat, Theory of Special Relativity atanga rawn irh chhuak a ni a. Time dilation an tih hun pharh dan kal hmang pawh hi Einstein-a bawk hianin a chawk chhuak a ni. He thil hriat chhuah a nih hma kha chuan hun hi chat lak lo leh danglam thei lo nia ngaih thin a ni a. Lei ai awm a ni emaw, Mars-ah leh Black Hole bul thutah pawh awm mah la, hun bui hi a kal dan ngaiin a kal reng thin a. He thusawitu hi tu dang ni lovin khawvelin mathematician leh physicist a hrinchhuah tawh zinga ropui ber Isaac Newton-a a ni. A ngaihdanah chuan eng anga chak pawhin khawvel pawnah thlawk pawh ni la, sana banin vei dan a ngai reng a. Leia mi leh van boruak a awm mek te hian sana thuhmun, zan thuhmun keng ta se, chu sana pahnihte chu a vir chak dan a thuhmun reng a ni, a ti a ni. He ngaihdan hnial hmasa bertu Albert Einstein-a chuan Newton-a ang lo takin hun hi danglam thei lo leh nghet tak ni loin, Lui luang ang a ni zawk e, a ti ve leh tlat mai a. Lui tuite hi a changin an luang muang a, a changin an luang chak thin a. Hetiang chiah hian hun pawh hi a kal ve thei a. A changin sana ban hi vir chakin, a changin a vir muang bawk thin a. Sana khawl fel loh vang lam ni lovin hun bi danglam theih dan sawina a ni. Lei hipna leh kal chak zawng emaw, tlan chak zawng a zirin sana hi a vir muangin a vir chak thei a. Hei hi time dilation tia sawi thin a ni. Kan mit naute a parh thin ang deuh hian sana pawh hi lirthei tlan chak dan leh lei himna zir a parh thei a, hun hi a kal muangin a kal chak ve sawt thei a ni. Einstein-a'n he thil a hmuh chhuah dan hi chip chiar taka sawi dawn chuan thui tak sawi a ngai dawn a, ngaithla duh kan tam dan a zirin tum dangah rawn tihchhuah leh kan tum zawk dawn nia. Kan sawi tawh ang khan time dilation hi thil pahnih avangin a thleng thei a, thlawhna emaw, Spacecraft chak taka i chuang a nih chuan i chuanna kha a thlawh chak poh leh i chuanna chuang ve lo te ai khan i hun kha a kal muang bik dawn a. Sana pahnih, dar zat inzah chiah pahnih awm ta se. Pakhat zawk chu leiah dah ta ila, pakhat chu thlawhna a keng tan a. I chuanna thlawhna chuanin khawvel hi hel chhuakin sana ka dahnaah chuan rawn tum leh ta se. Sana pahnih te chu han dah dun ta ila, thlawhna i ken zawk kha nanosecond velin a tlai zawk ang. He thil hi entirna atan kan sawi a ni satliah lo a. Kum sanga zakua 71 khan he experiment hi a tak ngei a neih a lo ni daih tawh a. He mi tum hian atomic clock hman niin thlawhna sana chu leia sana aiin a vir muang zawk ngei tih an finfiah a. Hei hian Einstein-a time dilation theory kha a dik ngei ni tih a rawn nem nghet ta bawk a ni. Thlawhna khan hun a kal muan avangin sana kha a vir muang ta tihna erawh a ni lo va. Hun hi khaikhin theih thil a ni a, leia awm chungin kan sana ken mek leh van lama thlawhna chhunga awm sana te kha kan khaikhin a nih chuan kan hun hman mek kha lui tui luang delh delh ang hi niin leia awm mek te tan hun kha a kal muan avangin thlawhna pawh kha chak deuh angin kan hmu a. Mahse thlawhna chhunga awmte tan kha chuan hun kha a ngai thoin a kal a ni. Hun hi thil pahnih, gravitation leh speed hmangin a inthlak danglam thei tih finfiahna chi hrang hrang hmang an nem nghe ni tawh a, rinthu satliah a ni lem lo a ni. Anih chuan he hriatna hi mihringte hian inhmang tangkaiin light speed ang maia chaka thlawk kual thei rocket siam ni ta se, chu rocket chhungah chuan thuin kum sawm chhung chu van theng rengah khawvel a rawn let miah lovin kum sawm han cham tan a. I rawn let leh chuan i tana kum sawm chu a liam laiin khawvela chengte tan chuan kum sang kua lai a lo liam tawh thung dawn a ni. A awlsam thei ang bera han sawi dawn chuan tu emaw hian hun lo la awm tura zin tur hian bei tak tak ta chiah se la. Light speed hmanga tih hlawhtlin theih dan kawng a awm tih hi phat rual a ni lo ni. Hei hi science lam atanga teh pawhin a lang chiang reng a. Mahse buaina pakhat awm ta chu light speed chakna ang nei thlawr emaw khawl pawh ni se siam chhuah a la ni lo hi ni. Hun a zin vei vah dan kawng hi awm chu awm chiang a, chutih rual chuan min zin kual tir vel tu tur khawl ber hi siam chhuah theih dan tur hriat chhuah a la ni lo ni. Kum tam te an ral leh hunah chuan light speed anga chak eng aircraft emaw duang chhuakin tu emaw chu future ah an la zin mai thei a. Khawvel thiamna san zel dan en chuan time machine siam chhuah ni se tia beitute beiseina hi a takah ngei a la rawn chang dawn niin a lang a ni. Khawvel mihring awm mek zawng zawng te zingah hian Russian astronaut Gennady Padalka hi hun lo la awm tura zin rei ber niin a chelh mek tu a ni a. Khawvel pawn lam, van boruak space ah ni 874 chhung zet hun a hmang a. Hetih hun lai hian darkar khatah KM 28 a chakin a chhuahna boruak lawng hi a thlawk a ni. A awm rei zawng leh a thlawh chak zawng te nen chhut hian lei a awm te aiin bial point bial pahnih second in hun hi a hmang hmasa bik zel tihna a ni a. Hetiang zel hian khawvel a awm te zawng zawng aiin kum bial point bial pahnih second in a naupang zawk bawk a ni. Light speed hmanga hun a zin hi tun tut tutah thleng thei niin a lang lo a, hun lo la awm zel turah pawh light speed anga chak thlawhna pawh lo siam chhuak ta se la, a hlawhtling kher lo thei a. Chuvang chuan time travel hi thil theih lo ni i ti mai thei. Mahse Einstein-a khan speed of light chauh hi kawng awm chhun a ni lo tih a theory hrang hrang atangin min lo hriat tir tawh a ni. Chung zinga pakhat chu hipna tha, gravity force hi a ni a. Speed a zirin hun hi a inher muangin a inher chak theih ang chiah hian gravitational force te hianin hun hi an her danglam ve thei a. Thil hipna a nasat poh leh hun hi a insawhsawn nasa thei a. He thil hrethiam tur hian thu chauh hi a tawk zo lo a. Einstein-a khan kan mitthla thiam theih nan hetiang hian a sawi fia a ni. Tuna kan hmuh mek ang hian thil phek a awm a. He thil pek hi van boruak hun, space time, a ni a. A chungah hian ball dah ta ila. Heng ball te hi planet chi hrang hrang te ni ta se. Ball chi hrang hrang te hi rih zawng inang lo vek an ni a. An rih dana zir zelin an inngahna thil phek kha a nek khuar ta a. Planet te hi hipna an neih dana zir zela rih leh rit lo an ni a. Jupiter hian kan chena khawvel aiin hipna ngah zawk a. Chumi awmzia chu a rit zawk tihna a ni. Ni hian Jupiter aia ngah ve lehin space a hunah te hian planet chi hrang hrang te hian hipna an neih dana zir zelin khuar an siam chhuak thei a. Hipna nei tam vak lo kan planet hi a aia hipna ngah zawk tu ni bul hnaiah a kal chuan ni hipna na lutuk chuan amah nghawng neiin a tan hun a kal muang sawt thei a. Thil phek hi a khuar thuk pauh leh a delh khuartu leh a bul hnaia awmte tan hun bi a kal muang thei tihna a ni. Hun lo la awm tura zin duhte tan chuan khawvel aia hipna ngah zawk Jupiter emaw ni hnaia awm hmun khuar mai chi a nih hmel ta riau a. Hetiang planet bul hnaia kal hi theih hlawl lo ta se kawng dang awm leh chu gravitational force nei nasa lutuk tak mai hmuh chhuah a kal chilh hi future a zin theihna tur kawng awm chhun chu a ni mai a. Hipna nasa tak Jupiter leh ni te aia a let engmaw zata hipna neitu chu black hole hi a ni. Black hole bul hnai chetah hian i awm a nih ngat chuan hun a kal muang em em dawn a. Hetianga thil awm theih dan hi Interstellar movie ah pawh khan an chang chhuak a. A changtupa kha black hole bula planet ah khan a tum a. Kha planet a darkar khat hun a hman kha pawn lam awm a thiante tan chuan kum sarih zel a lo ni thung a. Film mai mai mah ni se, an thil chin kha scientific taka chhut pawhin thil thleng thei tak tak a ni ve tlat mai a. Amaherawh chu kha movie leh a tak in an lohna tur chu black hole hnaihah hian mihring te hi kan dam chhuak zo kher angem tih hriat a ni lo ni. Universe a thil awm zawng zawng zingah hian black hole ai rit hi awm lo va, eng zung tak ngial pawh hi black hole bulah chuan an inthlep thin nia sawi thin ni mah se, finfiahna awm lo vangin ngaihruatna anga pawm a ni thin a. Mahse kum li hma lam khan telescope pakhat thlalak fuh chuan ngaihruatna satliah a ni lo tih a rawn ti lang ta tlat mai. April ni 29 khan Event Horizon Telescope chuan he thlalak hi la fuh a. Internet ah pawh a lar zui hle a, a tum khat nan black hole thla fiah taka lak hmasak ber a ni a. Future a zin theih dan tur kawng chi hnih kan sawi ta. Speed hianin hunah nghawng a neih dan tichiangtu atan entirna pakhat sawi leh lawk ila. GPS satellite hian khawvel hi chak takin a hel reng a. Lei hipna pawhin a hipna pha tawh lo va. Lei hipna in a hip phak lo leh chak taka khawvel hel kual a nih avangin GPS satellite leh khawvel chhunga sana kal dan hi a in an loh theih avangin scientist ten engtik lai pawhin satellite a hun bi leh khawvel sana a hun bi te hi a in an theih nan uluk mang khengin an entawn reng thin a. Hetiang hian ti lo ta se, kan sana a dar zat leh satellite a dar zat hi a in ang lo ang a, chu chuan in GPS hmanga inbiak pawhna ah buaina min thlen thei dawn a ni. Future a zin theihna kawng dang leh chu Cryosleep an ti a, hei pawh hi movie velah hmuh tur a tam a. Passenger movie ah pawh khan spacecraft chhungah mi engemaw zat chu bawm chhungah kum tam tak hnuah harh tura mutthilh tir an ni a. Khati ang kha Cryosleep an tih chu a ni. Mihringte chu hunin a ken tel kum upatna avanga tarna pawh tuar ve lovin ni emaw thla emaw A kum a kum tel an taksa vawng him theitu tur bawm chhungah a hun a thlen hma zawnga harh lo tura mut thilh tir an ni a. Hei hi science thiamna behchhen a phuah chawp mai mai angah kan ngai mai thei a. Mahse tun hnai deuh atang khan NASA chuan stasis chamber siam chhuah thumin hma an la mek a. An tum dan chuan he chamber chhungah hian astronaut te chu boruak vawt tak pek niin mihring taksain a tawrh zawh loh tur khawpa vawt ni si lovin an taksa chuan amah leh amahin lumna a insiam a. Rannung tam tak thlasik khawvawh laia an mu bo vang vang thin ang hian awm tir tur a ni a. Fridge chhunga sa kan dah a, a chhe thei lo ang deuh hian hmun vawt chhunga awm mihring taksa pawh chuan a chakna thahrui te chu hmang lovin a khawl khawm ang a. Chu chuan second, darkar tina kan taksa zur lam a pan zelna te pawh dang chat thei tur a ngai nia. Hetiang deuh hi Japan ami Mitsutoka Uchikoshi-a chungah pawh a lo thleng tawh a. He Japanese pa hi a chetsual avanga inhliamin a chetsualna atanga chhanchhuah a nih hma darkar 24 chhung chu chaw leh tui ei lova awmin a dam chhuak tlat mai ni. Hmuhchhuah a nih lai hian a taksa vawh zawng hi degree Celsius 22 lai a ni a. Mihring hi hetiang anga vawt hian rei tak awm a dam chhuak thei tura ngaih kan ni lo ni. Mahse mak deuh maiin he pa hi a dam chhuak pawh ni lovin an hmuh chhuah atanga rei lo te a harin a biak tlak nghal a ni. Doctor ten an enfiah fe hnuin a taksa ah chuan natna benvawn ve tur a neih loh bakah a nunna atana hlawhawm thei tur khawpin a taksa chhung khawl te chuan engchhiatna mah an tawh lo thu an tarlang leh ta zel a ni. Mihring taksa khawl hnathawh dan hi kan chhut chhuah aia ril leh thuk daih a lo nih zia he thil thleng hianin a ti chiang hle a. Chutih rual chuan ransa ten thlasik khawvawh laia an taksa an chawlh tir ang deuh hian kan ti ve thei em mi tih zawhna te pawh hei hianin a hring chhuak ta a ni. Heng zawhna zawng zawng chhahna hi engtikah emaw chuan NASA emaw Space Agency company dang ten min la hlui ngei rinawm a. Chutih hunah chuan kum za emaw kum sangkhat chuang kan mut hnuah Kan mut tan tir lai kan lan dan thlak danglam chuang miah lo le. Him pialin kan tho leh thei mahna. Le future a zin theih dan kan sawi ta mawlh mawlh a, a nih leh hun liam tawh a zin hi a theih ve ngem? A chhana chu tunah rih hi chuan zin theih chi zia zang a ni lo va, mahse hun liam tawh khawvel te kha hmuh zawk theih dan kawng erawh a awm thung a ni. Eng hianin kal kual nan hun a mamawh hnem hle a, Universe a tlan chak ber a nih rual hian light year anga chhut chuan a kalna tura thlen nana a hun hman chhung hi a rei thin em em a. Eng aia tlan chak zawk kan nih hlauh chuan hun liam tawh kha kan hmu zawk thei tur ang ngei nia. Hun liam a hmuh theih fuak ringawt hi chu time travel huanga han dah theih a nih lohna chen a awm a. Hun lo la awm tura kal theih dan tur kawng nia lang te ang khan hun liam ta zin theihna tur kawng hi a awm ve thei reng em? June ni 28 2009 kum khan physicist ropui Stephen Hawkins-a'n zan khat chu University of Cambridge-ah party huaihawt a. Party huaihawt hi thil danglam tak pawh a ni chiah lem lo a. Mahse he mi tuma a party huaihawtah hian danglam deuhna a neih chu he party hi future a awm hun a zin thin, time traveller te tan liau liau a ni a. Hun rei tak a nghah hnuah pawh tumah reng reng an rawn lang lo va. Stephen Hawkins-a hian he party hi hun liam tawh zin theih dan kawng a awm lo tih finfiahna atana buatsaih a ni a, a hlawhtling viau bawk a ni. Mihringte hi kan thiamna a pun chhoh zel dan a zirin future-ah kan la zin thei mai thei tih ngaihdan nei hmasa bertu chu Albert Einstein-a theory of relativity khan hun liam tawh zin theih dan kawng a awm lo hul hual niin a sawi lem lo a. Mahse a kawng hmang a sawi erawh a hau tak viau thung a ni. Einstein-a sawi danah chuan space-time phek zawl duai hi thil hipna ngah takin delhin. A hipna nasa tak chuanin space hun bi hi a delh thler a nih hlauh chuan chu chuanin wormhole a siam ang a, he wormhole hmang hian hun kal tawhah a zin thei dawn a. Mithiamte sawi danah chuan space-time tawn thler thei tur khawpa gravitational force nei awm chhun chu black hole chauh hi a ni a. Black hole vir pup pup hian space-time chung zawn a thlen hian a hranpa a delh leh chuan pawh ngai lovin amahin a kawtlang tawh mai dawn a. Hei hi closed timeline curve tia sawi a ni a. Nobel Prize sial pawh lo dawng tawhtu physicist Kip Thorne chuan van thing rengah te khian wormhole te tak te te a insiam reng a, an ral reng bawk a. Heng wormhole te hi atom ai pawh te an nih avangin CTC siamtu atan an hman tlak lo va. Hman tlak an nih theih nan chuan hlawm khata awm turin hipkhawm an ngai dawn a. A hipkhawmtu atan hian negative energy chak tak a ngai dawn bawk a ni. Negative energy hi anti-gravity energy niin van thingrenga hun bi phek zawl ang deuh a awm hi a thiat darh thei dawn a. Hun liam tawh zin thei dan kawng awm chhun atan thil pawimawh tak mai, negative energy hi khawi tangin nge kan nei ang tih hi buaina awm ta chu a ni a. Theory mai chauh ni mah se, Nobel Prize dawngtu mithiam meuh ngaihdan a nih avang hian, Thil satliah mai mai a nih chu rinawm lo a ni. Future a zin hi thil huphurh awm tak a nih rualin hun liam tawh zin let leh theihna erawh chu thil buaithlak ang reng tak mai niin a hau tak hmel khawp mai a. Hun liam ta zin hi lo theih ta teh reng pawh ni se, thil inkal tak tak mak si, dik thei tho bawk si thil thleng thei tam tak a awm a. Chung chu Grandfather Paradox an tih hi a ni a. Entirna atan, Time machine ka lo nei ta a. Chu khawl chhungah chuan lutin ka pian ve hma hun laiah khan letin ka pu la tlangval lai chu hmu fuhin ka va that ta a. Min thlahtu ka pu ber ka thah si chuan engtin nge ka lo pian ve tak ang? Ka pu ber a thih si chuan a thattu keimah ber pawh chu khawvelah hian ka piang ve lo tihna a ni dawn a. Ka piang lo a nih si chuan engtin nge hunah khan letin ka va thah theih si? Hei engtin mah sawifiah dan a awm lo a, hei tak hi paradox tia sawi a ni a. Kan nung nge nung lo? Kan awm nge awm lo? Thil awmze nei lo leh buar chuar tak mai a ni. A hrilhfiahna atan hian mi thenkhat chuan theory che khat, Theory of Multiverse hi an hmang thin a. Multiverse awmzia chu hunah khan let lehin thil chi hrang hrang i va thlak danglam ta a. Khatah chiah khan universe thar a lo insiam a. Chu universe a thil thleng atang chuan multiverse a lo insiam chhawng leh a. Tuna i hun hman mekah khan duhthlanna siam i ngai a. I duhthlan loh zawk zawk kha universe danga nangmah khan lo thlang ve lehin chutiang zel chuan i hun tawn a zir zelin universe a insiam chhawng zel tihna a ni. Heti ang deuh reuh tlema danglam hret theory dang predestination paradox a awm leh a. Predestination paradox ah hi chuan hun liam ta i va let a, i thil va thlak danglam khanin tuna i hun hman mek kha a siam a, tuna i nun hman mek kha i neih theihna chhan chu hun a i va let a, i thil va tih vang kha a ni a. Engkim hi ruat lawk leh pumpelh thei lo a ni a, thil thlak danglam duhin hunah khan va let lehin thil va ti kual sek mah la. Khang i thil va tih te khan i tun hun hman mek kha a thlen tir zel tho a. Hriatthiam a harsat deuh thakin entirna han siam leh lawk dawn teh ang. I thian pakhat chu car ah che sualin a boral a, i time machine neih ah chuan lutin i thian tha berin nunna a channa accident chu dan i tum ta a. Mahse i va thleng chu accident chu i va thlen ta hlauh zawk a. Tichuan car che sualna thlenna chhan chu eng dang ni lovin hun liam ta i va zin a, thil thlak thleng i va tum vang zawk kha lo nia. Predestination Paradox beh chhan hian movie engmaw zat siam a ni a, en duhte in awm takin a lar zual deuh deuh te chu 12 Monkeys, Time Crime, Time Traveller Wave leh Predestination te hi an ni awm e. Time machine hi hmuh chhuah lo ni ta teh reng pawh ni se, hun liam tawl let leh ai chuan hun lo la awm tura zin hi a thlak hlelawm zawkna chen a awm niin a lang a. Mihring thiamna pun chhoh zel zarah Future a zin thei dan kawng hi hmuh chhuah a la nih ngei pawh rinawm viau mai a. Mithiam tam tak te pawhin beiseina sang tak an nei reng bawk a ni. A tir lama kan sawi tak FBI ten an man Andrew Carlson-a kha kan la hre hlawmin ka ring a. Kha pa chanchin kha mipui bum fiam nana news phuah chawp hlir chhuah thin. The Weekly World News chanchinbu indawt muhlum a rawn duan chu a ni a. Inbum fiamna atan liau liau thawnthu phuah chawp hi a hnu deuhah Yahoo-in a pe chah tar rangin Chumi hnuah news channel pangngai leh lar ve tak ten la chhawng ve lehin a kal a kal ta a. A tawpah phei chuan thil thleng tak tak ang mai sawi a ni ta hial a. A tira Weekly World thawnthu phuah chawp mai mai kha tu tu te emaw in thu dik tak ang a chhal a, an puan dum dum a zar a, mipui engmaw zatin a chawr chhuahna bulpui chhui tum lem lo leh. A dik nge dik lo tih pawh finfiah tum mai lovin an lo awi ta dual dual a. Inbumna hlawhtling pawl tak chu ni reng reng e. Ngaithlatute u, time machine hi hmuh chhuah ni ta se, hun a zin theihna hun tha nei ta ila, i hun liam tawh let a, duhthlanna i siam te tih dik emaw, i thil tihsual te siam tha a, i hmuh leh tawh ngai loh tur te hmel vawi khat chauh hmuh leh nge i thlan anga, hun lo la awm tura i dinhmun tur hmuh lawk a, i tun hun hman mek siam that. Eng zawk nge i thlan ang le?